Aw hei ai Mizo Idol atang kan hriat David Darlong hla thar a rawn nei a, ka dam chhan tih. David Darlong zai hi a ngaihnawm hi ka tia, tin a zai a aw a hi a zang kang vah mai a, ih ngaihthlak hi a nuam ka ti thin. Tin Darlawng an nia Darlawng hnam hei Reiek te pawh saw Darlawng tawng a nia Reiek tih saw Arsi tlang tih na nia sawtlai Reiek tlang saw umm tah sawn Darlawng ho tun hma Darlawng ho an awm laiin Arsi lung hei mei lung atana kan pi leh pu ten an hman kha tiang kha an chhar thin a chuvang chuanin eh Reiek tlang an tia chu chu a duhlian tawng chuan. Arsi tlang tihna a ni. Saw saw dar lawng tawng a ni tih kha an sawi mai mai nih chu ngaithla ang. Englai pawha min hnem thin tu ka lunglawmna ti famkim tu nang nen chuan eng pawh kal pel ka huam Ka duhthusam ngei chu i ni. Ka thla a muangi awm chang hi chuan arsi anga heng mawi ber chu rangka chak lunghlu aiin ni hlu ka dam chhan ber i ni. David Darlawnga zai hi chu hei ka tia hla kang chi a sak hian a aw hi ni vah mai tin hla mi thrap deuh ang chi a sak pawn a aw hi a zangin mi mi hi a zo lah mai a hei hi a aw ngaihthlak a nawm em em na niin ka hria chumi piah lamah chuanin ih zaithiam an nih zia a lanna ka ti thin a hei hla nem dam deuh ang chi te ih mizo sentimental song kan tih ang chi ah te tin hei a rock vibe ang chi ah te chumi piah lamah lei ka pui zai kan tih ang chi hetiang ho ah te David Darlawnga hi eng eng genre ah mai pawh hian a aw hi ngaihthlak a nuam a ih aw ngaihno bei deuh mai hei lung ti leng vawng vawng kan tih ang chi tiang te hi a nei leh nghal a ih a zai hi ngaihthlak a nuam thin chumi piah lamah chuanin hei kum an lo vei ve leh nual tawh a ih idol an tih chho atangin an rawn inzai puitling chho ve zel a tin dawhsana an an che pawh an rawn che puitling chho zel a a che te an a a zai hrim hrim a hi ngaihthlak hi a nuam chho zual em em mai a ni a chhan chu hmuh a hahdam a dawhsana ti tawng tawng a zai ang chi te awr phiar tawng tawng a an han zai ang chi te hi lehlamah nia a hla zir te pawh a nia ih hmuh hi a hahthlak bik thin a ni amaherawh chu David Darlong te chu an zaina ang kawngah hianin eng nge aw kang zo vah si aw sang aw sang lai hi nawt sang an han ha mah pawh hian an hmel hi hmuh nuam thin a hei zaithiam te. Hmuh an nawm bikna te, zaithiam te, an zaithiam zia lantirtu leh zawn rawn pho chhuaktu niin ka hria. I nun mawi zia sawi dawn ila, ka tawngkam thiamin a tawk zo lo. I chanchin pawh ziak dawn ila, Ka vanglai nun hun ka hmang ral ngei ang. Ka. A duh hmel hi ka tia i chanchin ziak dawn ila ka vanglai nun ka hmang zo ngei ang. Mi hian Mizo theuh theuh Mizo tawng hi kan van inthiam hleih thin hi ka tia ka ngaihtuah thin a hei kan hla phuah tute Mizo tawng mawi deuh mai leh. Hei tawngkam tluangtlam pangngai anga kan neih ni si, amaherawh chu hla thu ah mawi deuh ah an rawn chhep chhuak thiam bik thin a hi nia Mizo theuh theuh tawng kan va inthiam hleih ve tih ka rilru hian a awm vawng vawng thin. Thla a muangi awm chang hi chuan arsi anga heng mawi ber chu rangka chak lunghlu aiin ni hlu ka dam chhan ber i ni. Nang iang zo reng hi ka tawng bil lo, ka bul hnai chawva awm reng turin duhtin ka sang kei ṭawm kai lo, kum thluang nun ṭha hun min hmanpui turin. Ka thla a muangi awm chang hi chuan arsi anga eng mawi ber chu rangka chak lunghlu aiin ni hlu ka dam chhan ber i ni. Ka thla a muangi awm chang hi chuan arsi anga eng mawi ber chu rangka chak lunghlu aiin ni hlu ka dam chhan ber i ni. Ka. Awle hei David Darlong hi hla a hla ho hi han en let neuh neuh hian han eng nge view han ngah em em ang chi te khatiang ang chi kha nei lo mah sela a kal dan hi mar pat zuih miah lo ih amaherawh chu han ni hluai si lo teh hian a mar pat hian a kal a kal thin a hei hi a tlo na chhan pawh niin ka hria amah a tlo zia ti lang ti lang tu pawh niin ka hria hei ih vawiin ni thleng hian nia han ni vut si lo han lar tuk si lo te hian mar pat te hian a kal thei a a tang thei a ih a ngaihhlut awm ka tia hei hla thar duhawm tak tak rawn nei zel se hla thar ngaihthlak nawm tak tak nen hei kumin chu ah M_Z_E lam a ni emaw Zonet lam a ni emaw eng emaw a uat han dawn pui nawlh tham hla kumin chhung hian rawn nei ngei se tih ka rilru a awm a ih. Tlemin han tang leh deuh se tih te ka rilru a awm thin. A chhan chu zaithiam ka tia tin nangni pawn zaithiam in tih ngei ka ring a. Chutlai karah chuan hei tunlaiah kan zai zaithiam anga kan neih ah studio ah chuanin ngaihthlak nuam pangngai ve reng ang chi amaherawh chu Dawhsan an lawn chiah a, mahni sound track ah pawh zai sap a maw flat ngar ngar ang chi khatiang kha zaithiam a neih hi kan nei nual mai a, chu chu eng hi nge zaithiam teh nan hian kan hman tih te ka rilruah hian a awm thin. Hei David-a te chu eng hunah pawh zai se engtiang pawn rawn zai se umm rimawi rik tawh chuan Zaithiam em em zel mai ni. Tingtang a rik zeuh tawh chuan zaithiam em em zel mai ni. Chuvang chuan hetiang zaithiam tak tak kan tih ang chi zaithiam pangngai te hlutna kan hriatthiam theihna tur leh kan hriat chhoh mawlh mawlh theihna tur hian ni pawh hla thar rawn nei leh zel se tih hi ka duhthusam a nia tin chumi tur chuan duhsakna pawh a hlan mawlh mawlh e, hun man nuam vek ule.